Dần lama chuan cô đi nu chu ahan mua mà se amu hil thei lo enga tinge kan ti chuan cô đi chuan zana apa abiak thua soi ve zia maya chuwang chuan CCTV camera ada a fapa chu engtian takin nge omti a enta ni zan laya chuan a fapa chu khuma tawng na kan thowa thala kan tak na zona chuan kan kal phele ta tham maya a phone atang chuan alo en ringa a meng phok khop mai cô đi chuan kalin bang chu a kan khoya heu cô đi chuan apa chu alo between tak takan hi mole tin angai tu ta yang takena khuma tang chuan a tho chuak ta nga la thala kan tak na mun lama chuan rang takena zukal nga ta vat maya cô đi la chu bang zuan a chuan alo ding tau maya boya cô đi chu nang zan lai lai ate helai mun ai inge tia he tiang ang mun thim lu tu ka te enga tingi mu thil lo an ti chuan apa nen kanin bialom a kon ti le ta a phule ta sok mai apa lo hi apa lo khatiang khan lem chang to su wang takin mu tu kan kal ha ko bên này hian một pha là ngay cái họ tin nó phok được tốt mẹ ai cái câu đô tôi suy thấy nem apa nên cái nên betak tak lom anh để chuan em nghe tiếng nghe chút tiếng chuan đốt ít suy đi anh này ít bao chuan nghe ở khil xe để chuan apa suy đàn chuan các kế về thì khăm lu tu ka các chiếc thấy bốc xí đâu wa chưa vang chuan break về thì còn vô chết đấy các kế hi amu chuột mấy tiếng là suy lom thì em ngó các kẻ không mất tí hàn tí chuan cô đi chuan hệ đại bằng thì sẽ điều hiện cái chắc tóc bốc xí đầu vào chú vàng chuan nên apa chuan apoi đồ là cái nào ít lên đeo nua bên còn trầm pui đo nia chú mình hôn cho cái lồng ngạc mấy ngày tí mình khử bốc à hệ đại hôm nay cùng tắm ta có ông tua kẻ khăm to niang cả khu hắc bốc xí vót bốc xí tí là suya chuan anh nên nạc lâu khử đắng cái tí pun ai inu chú khử sụp mình tí bốc an tí chuan cô đi nô chu cô chu abuai ta khóc mày cùng tấm tạc liềm ta he băng phê na apasel quang ata ta kha alo nung le em mani don ni le ti te chung ai chona chuan ta rum mai ni cô đi la chuan nu kam ta chuak kam du alo ti ve boka anu chuna ko avata ole try boya khumla ma ka khoi don chen ya tin khumla ma chuan a khoi ta ne cô đi nô chu angai tha thei thlot lo chu apasal a thu ro na bang chu a en la thina chuta le thot lo na lian tham tak mai siam angai ta ni han ngai tu wang wanga kha bang phena han ka pasal chu nung damin alo lo tak em man don thil ni the ni boxi do tin atu ka po chuna ngai tu na sa khop maya em poni se ka fa pain he tianga buena siam rang mai de cái phục bà hết tiếng alo về bối rằng nhỉ tỷ tọp tàng các ngày tuồng ai nè tin game mà do kia nên em có khuyết lộ cái lỗ này bọn này mấy thầy chưa vàng chuan mà sẽ thiếu này thế này bốc xí đầu tiên anh ấy tuấn nó chịu bối khóc mày trang chuan phục bà tôi sẽ chịu kinh đeo đón mà sẽ trang chuan các ngày chuan nó sâu tụng mấy nè nghe thì tiếp bọn anh niệm về đấy chút tia ngày tua muk em lại cho nó phập bà chú còn chú cả nu ni giờ nào khăn mu mắng thalo đấy mấy cái này còn tỷ lệ ta bữa nào cho nó còn chú em mu mắng thalo cái này hàn suy tệ inu có mẹ em mà lộ từ hôm lâu nè hàn tia chú ta ngày tua na chuan có phập bà hi nếu cái còn lắm mà hàng sắt na này ni chọc mấy lẩu mò lệ apa biển tiêu cho nó một xí đâu va apa ngày vàng em mò thuốc là mà buổi na alo tok te po ani mai the ni chu wang chon psychiatrist ka mu ti ko ta ngai zo ka ni ti na ngai to chuak ta lol mai ni dam doin la ma chuan a fapa chu huai ve ta ngot maya a fapa la chuan pe pa ka chuan an lem chu an zia ka a lem zia chuan a pa lem kha a ziak tel ve ta khui lo ni a kho te chuan ka fapa hi enga mo ko chian lo na anei do thrin ni mai the ni tin a ngai to wanga chú ta to chuan before story local thầy tụi em ihun ani tin ole kan local tin an pan hi chuan doctor ma chuan an valut ta doctor chuan boi te lo thu tu nge ming an tia an hanin chi be vela chú ta doctor chuan kapi khong ai ngamiti chuan ifa panen hian a farin kanin belok thengem
pawn lama mi lo ngak mai thengem an tia ole tin pawn lama chuan a chuak ve ta mai ni before story chu angai chu thazan lova ringo chu buai deuh nak zawk ani a fa palem ziak te chu angai to le ta thil thlen dan zong chu angai to wanga chu tia ngai to na sen lai chuan doctor po chu a fa panen chuan lo chuaka before story kan zo to e a han tia ko di po chuan ano doctor hi fel lutuk hey lollipop te min pe a tin a han liak vera doctor chuan kapi hi fa pa hi eng ma chen lo na nei lo nia no pang fel tak ani zo kan hi chuan ni hi soyang kan suang to na eng ma chu anei thwin nge maya amai ro chu an dia an ngoi do ta before story chuan enge ni a an dia eng ma ni lo ve yomi ti chuan nang ma hi afanin ka belok du chia chuan if pa ian kol dan tu chung changa te thil khil du chaka neya a han tia before story chuan ole kodi sota lo vein fiam lok la doctor nen kan hanin be velok nge o an tia doctor bula chuan avakala roma chuan alut ve ta ne thunna chuna han thuwa doctor chuan before store tun mai kanin muto nga yem tin han zota before story chuan doctor chu aming te han endeu thok thoka kanin khriat ngai ka ring che lo lai mun a hen tum mai ko kal ngai che lo wa tin thadeu chuna chang ve maya ani chuan ka khre sol palani don chu mole an tia chuanin i mu tha mo an tia mu tha e enge thil dik lo omam ni an ti chuan doctor chuan mu mang thalo deuh te inei ngai em an te le yenga tinge mo chu doctor chuan chu tiang thilanga chu min zo le ninge mo om zia le tin chu tiang engma mo mang thalo ko nei ngai lo tin an chang le ani le thom enga mo khriat te thil pa ngai lo deuh te ina te mu inei thwinem tina han zot le chuta before story chu angai thata lo khop mai ko di hian doctor hena hian banga apa chung chang vel kha alo sui em mon don doctor nu hian min test vet em mon lon le tina ngai to chuta an kun nai dewa doctor eng thil chiang he min zoi du tlang de vin soi mai te an tia chuta le doctor chuan a personal card chu agon pho chuaka hi ka card ania ka phone number te oma eng mo mi mo de thut te nei ni chuan me kon call me don nia engma soi du ka nei liam lo ve an ti ta dei maya before story chuan ani chuan ka lo me chuan ka chu ka lo me yang min kha thiam ro tin ka chuan pele ta pon lama chuan a chu asan ta dei maya afa pa bula chung kalin ko di no ko ina ho tong le an ti chuan ko di chuan anu doctor nu kha amak lutuk a kon ti chuak ta thil min zo ta chuan in lama hianin inu hian nge ti thin ti te min zo ta ke ma chung chang po min zo me lo nang ma chung chang lio min zo ta an ti chuta anu chu han thuwa enti mo an tia anu chuan chote chuma kanin te ti fai thina chuan ke manem po kanin fiam thin ti ten ka changa chuan ani le inu chuan zana ingi ti thin te min ti le zel ani chu chuan anu chu zana chuan mu hil ve ngai lo ti ten ka soya achang chuan sitting room ma te na lo thuang thin tin ka soi an ti chuan ani mo ko di ani le thil dang enge khrit ilan hayem an ti chuan ai khrin mi lo ma se alu hi bu ngong ngawa chuan dokana hianin paper enge mani hi azia ka chuan he po hi min pe sin tin doctor phone number on na card kha aron phor ve ta sat mai khoi mo tin anu chuan lak sak ala chuta le apia tong chuan doctor nu chuan alo thlir reng maya eo thil dik lo omani chiang mai he doctor nu hian inga mata khriat anei em mani don le tim before story po chu alau thong ta khop mai ole in lampang lo langa in lama chon before story chu ngai thalo deuh mai chuan an thuwa doctor card doctor bok card chu an en wang maya doctor hian enge mo khriat anei em mani don le tiang ai to lai chuan ko di chu ang kala nu kem bol so to e thon thom men khul to la ko mo da chuak to a gon ti chuan ole boya lo ko thon thu ko lo khilang che an tia chutia thon thu khul to kal to chu banga
an nu pathala kan tau chun en le a angai thazan lo ti chuan le khoma chuan thon thu chu an hoila Cody po chu tui tak chuan amu hil ve ta mai boka ma se before story chuan angai to na chuan eng ma aum thei do apasal chong changot mai chu oma doctorin if pa hi eng ma chen lo na nei do ve a fel tu ke tia soi lai te po chu angai to chuak de oi maya aswang to na he kal kwal sa ve thrin mai ni hi ma go chu tia thil zong zong a soi du lo ne khriat te khan ngai to le ta chu lova doctor khan tun mai kanin mutuem tia an zo te kha angai te thalo tel telani enga tinge mukha doctor nu hang ka tiang thil te kha min zo le eng ma khriat ka nei the to ho lo mai tun mai kha doctor ne hang ka loin huthil em moni don ni o ti ten angai to na chu awa kwal sa ta khop maya chu tiang ko kal ding wang lai chuan thom a kon om ta a phuta zok maya chu thom chu khoi tong local nge kan ti chuan kha in chung bang apasal thu ro na tang local ni nge khan a khata rang lutuk tak main bang omna ma chun awat lam phe ngal to wat maya banga thala ken ta chun en wanga moite chung khan thom ka khin ka khasia mani thedo mani rawang ma se thom chu ka khange ni tin angai to na chu buai ta map maya chu ta le thom chu a khare ta rang takin bang chu awan hai chira bang chuan ngai thawang wang maya thom dang khre tumin ma se thom dang engma awm le to box zero chu ta le kum tam takal hiam to a he bang phena hina tro yagal vek to om sia khang kum hun chung zong khan engma buina kan ne ngai lo boka enga thinge to na taka buina kan nei ta ni lo nei me on manin ka khia ti na ma po chuan khuk tana ni lo he bang phena hian ka pasal khala om em ni jok ton le tin mai maya ke man kan fin fi nga la nge tin a pia de wa chon tu bo lian de mai chon la bang chu chut chiat vek mai chu adu ta ne ti chon le bang chu a chu ta pop maya anin nei thalak te po chu a tla thlat ta rum maya chu bang phe na thom om thrin a fa pa poina a khet fo thrin chu fin fi tum chon bang chu thei top chon a chu ta sok maya a chu pop cheta vek mai le ti chuan le a pasala a thu rok ngei mai chu eng ting tak lo omang mo tin ena han tuma bang ong chu han ena ma se mak tak main a pasalo om ngei tuwa ngai kha alo om to hau lo mai bang chung chu lo kong vek maya eng ma alo om to lo chu han mu chuan before story chu a thu ta nok me hlau thong lu tuk ni lo ting ni thei tin a hlau thong ta chu ti lai tak chuan ko di chu kon kala nu tin ada ga chu na kon khoya a hlau lu tuk chu a tre deuh thot mai chu ta le ko di chuan nu enga tinge hetian bang hi lo chu chia ta a pai mino bia hei bo wak thoveng dong turin pon lama ka chuak do na milong ei to su milo jong suang che min tia chu wang chun apa chu om to lo wang a lo ti chu ta le anu chuan heu kum li liam ta kum nga ve liam ta khan he bang phena khan ka thuk ro khan sia ending emo alo om lo thei le ki ma nge in ka ta khan sia tun chun tu manom to si ro tin chu banga 20 cent la thaklam tak mai alo ula om zui le nga la lao thong ta vio mai chu banga 10 cent chu akuta chun alo kai boka ko de chuan nu ikut kha thi nia ma tingia a hon ti zi boka ma se before story chuan boite intin ma kom lo ko tha he chu a engmani lo tin a ri ko boi la tok chu a bing mup maya ni kho khalo chuan chuata chuan a let tarang mai chu ta le ko di chuan nu I tha em tin kon soi do nok maya nu chompui tu kan zong nge ti in an then om te in lama chuan atlan pheita a before story chuan ron haklein ni lo ko di khoyam akal su tin ron dana tuma ma se chakna nei to lova afa pa chu pon lama tlan chuaka an thenom pa chu avakova anu sunni kho khalo vina omania tin an thenom pa chu man mo takina kon tlan lu ta ne
ole before story chu dam doina chuan an da ti chuan amumanga chuan an in kha lo langa kha bang an chut chiat kha police howin an lo muwa an lo endik vel mek lai hi amumanga chu na muwa chu ta le a ron ha chuak ta lol mai doctor chuan e ka pi kha ron ha chuak ta mo in thenom ten ni ko khalo vai om an lo khria rong takin ambulance an kong hala chuan iti sen hi kemen ro niam deu ni hi chaw thong khong deu ni chu wang chuan i chul ha da mangai nia engma na serious chu a om lem love tin a lo khil zung zunga chuan iti sena hin changna tlem dewa chu wang chuan in mut thata i ate ti thata ngai ni in tik nge i mut nom be ka se theyam an tia a kon tho chuaka a chang lem lo a ifa pa kha ingai to takin na sten an boy pui me ka ani pon vota ti deuh laka chuan thom holum te kan hak tira engma lungai tu om lo ni o hadam tak khani om don nia tin an khil zung zunga ka fa pa bula chung ka kalangai tin tho mai han tuma nilove a nangma motorin mi an local zoka ilo omangai zona tlem zong zo chen du niang anti chuta doctor chuan ino lu thei to e anti chuan pona tang chuan police amma apasal chungchang chui chiam tu ka akon lut ta before star I thwa mo kha antia a ka kon kal chan chu I khatonga amma pon kanin mu photo kha I pasal chungchang kan chui khai da khia to tina han soya o khe ati ani chona that chu in ina khan bang onga khan thi sen kan mutlat maya chu thi sen chu kan han te sa chu thi sen le I pasal thi sen kha ain mil tlat maya he DNA te zong zong pon en tala za ain mil tlat maya hemi chungchang hi chiang zokin khriat van du ni atita chuta le before story chu hlau thong ta khop mai ora chunzom che episode le gan kon ti zelanga lo chu hon lo chang la tuna tan chun khami chin hakan du tok le ri phat don ne o YouTube pa khanin I call bomb tech I khain lo entry num ka khalawa phone la chungchang soina kha tunai ka video on en phone po hi phone thak le ve ka du to ne te polo ti me thea eng phone nge lenga camera thang e chiang chi zat mana chun eng phone nge thwa te call bomb tech mi channel a hen kan kon soi thuina ke ma tak chung ka kon soi lo ma ko ke ma en call tho chu ni thowa to uina kon soi thuina chuan hemi call bomb tech in lo entry chuan in thil pakhat ham that na kon om don ani chu hemi video ti ka kon ta lu be ni lo en don ya cell care aizol bazar bung kon hospital rota hian thatak tak oma heta tanga in le hian in advantage om ve chu cha po cha thei thona in atang en lei chon after sale service engamo chiang lo le thalo te om ni ta se warranty claim chungchang ate lo in siam sak chungchang a khanin experience lo nei thui to tak an ni wangin an ni hena tanga le hi hloka chuan accessories sang screen guard ti te temper glass ti te a cover ti te le khatiang ang chi sang kan soi vek seng lawang khang khan nei chikim ma manat lom boka company red a hian thal tam chuang lo pialama keima ni channel kal tlanga invalei ani chuan tuna kan ron tarlan I kan product code ti KBT 260 hi vasai ula special discount an lo pek belang cheu hol bom tech channel kal tlang khan indora hian kan ron kalani e ei product code po karon soi thei KBT 260 kha vasai la chuanin online acha ai hlok da in gift le thil thadeu I dong tel don ani tin sell care atanga in leani chuanin ange ni payment ati theitan kherlo po in EMI ai kha tianga thep thiar han rulang chi scheme te po kha an nei ani ti kha kan soitel bokoni chu kha ni ya phone ni lo le du ni mo installment ni le du ni mo khang engkim kha hami sell care a khanin lova boy puida kha coach te khalo soina mo ham that na kham don ani chu ole kha ti zong kha tun thu ma kan ti the chu ni phot te se